A hmasa berin zanin Common Platform buatsaihtu Bawngkawn MLA Local Forum te leh mipui rawn kal zawng zawng te leh hei kan candidate pui te Lal Isua Krista hmingin chibai ka buk vek chauh a, a sawi hnuhnung ber hi kan ni zel a, hmasa khanin Mission Vengthlangah thu kan sawi tawh a, chutah chuanin a hnuhnung ber ka ni tawh bawk a, kha kan sawi ve duh hrim hrim a, a hmasa pawh khanin a pangana ah sawi ka pan duh e ka tia, Mission Vengthlang kan sawi dawn khanin tawngtai lah khanin Lalpa a pangana ah min sawi tir rawh aw ka tia, chuan pangana ka pawt fuh nalh mai a, chuan tun tum ka rawn kal dawn han ni kan pa nen kan rawn kal a. Ih, Pathian ka dil leh dawn ania aw ka tia. A, pakhatna pawh sawi tir duh mai thei che sin a tia. A, ka tawngtai hrim hrim dawn ka tia. Pangana min din tir a ka tia, pangana ka pawt leh a. Chuvang chuanin zaninah hianin a hmeichhia a taksa bawr eng nge tisa pawh teh zawk ni mah ila. Ka zam lo a ni, ka din chhan hi ka hre chiang a ni tih kha ka sawi duh a, kha ka tiang laiah khanin panga nei ni vangin panga nei ni dawn a ni chu tih te pawh khan lo awm a, Bible ah chuan ama a hnunung ber pawh hmasa ber an ni ang tih nih kha maw? Chuvang chuanin zanah hianin Pathian zarah Lalpa tana ding ka nih vangin ka zam lo a ni tih kha ka sawi duh a ni. Party hrang hrangin thu an rawn sawi a, kan sawrkar chuan tiin. Thu tam tak an rawn sawi a, kei chuanin keimah ka rawn inzuar dawn lo va, party pawh ka rawn zuar dawn bawk lo va, a chhan chu Lalpa chhiahhlawh tana ding ka ni a, party sawrkar ni lovin Pathian Lal ram sawrkar a rawn din theih nan Lalpa tan ka rawn ding a ni tih kha ka sawi duh a, chuvang chuanin zaninah hianin eng bil lahin ka ding lo va, mipui sawrkar tak tak Pathian duhzawng sorkar a din theihna turin independent candidate in ka rawn ding a, keimah mai ni lovin bial hrang hrangah Aizawlah leh hmun hrang hrangah bial 22 ah Lalpa chhiahhlawh intelkhawm te tiin independent candidate in kan rawn ding dawn a ni tih kha a hmasain kan sawi a ni. Zaninah hei top ten priorities ka rawn keng a, hetah hian Pathian Lalram sawrkar hmathlir sawm te tih a ni a, manifesto keini chuan kan ti duh chiah lo va, Pathianin a kan ram leh hnam a tih dang hmuna kan ram a rawn siam that dan tur kan hmuh leh kan bawm te kan ziak a nia. Chuta tang chuanin tlem te ka rawn sawi dawn a, pali vel ka rawn thlang a, mahse a vai hianin a thupui hi ka rawn chhiar phawt ang a, a hmasa berah chuan rorelna siam that, administrative reform, pahnihna ah hnam nihna nemngheh, national identity recognition, pathumna ah rilru siam thar, moral reform, palina ah eibar zawnna siam that, economic reform, pangana ah hriselna siam that, health reform. Parukna ah vantlang nun siam that, social reform, pasarihna ah Kristianna siam that, Christianity reform, pariatna ah zirna siam that, education reform, pakuana ah kawng siam that, road reform, leh a tawp berah khaw tih hmasawn, urban and rural development, tih kha hetah hianin kan ziak nual mai a, dang pawh a la tam a, mahse hmathlir sawm te kan rawn chhawp chhuak a, keini chuan insem policy hi kan duh ve vak lo va. Chuvang chuanin a duh te tan, a chhiar duh tak tak te tan chengchawm ngaiin hei hi an lo chang ve thin a. Chuvang chuanin chang duh nih chuan hei tlem te ka rawn thleng a, kan vahmunah pawh min rawn pan mai dawn nia. Hmasa berah chuan rorelna siam that. Hei ram danga sei lian ka ni a, ka nu leh pa missionary in an lut a, ka nu missionary nurse a ni a, ka pa pawh missionary tho in a lut a, mission field ah an intawng a. Ram hrang hrangah kan sei lian a, mahse 2017 khanin Pathian kohna dawngin he ram leh he hnam kan dam theihna turin Lalpain thil tum a ni tih kan dawng a, chuvang chuanin kohna chhangin 2017 December-ah khanin ka rawn haw a, Mizorama kan rawn haw a, min hrilh nasa ber, mi tawngkam kan dawn nasa ber chu Missionary chhungkua in ni a. Politics ah lut suh u min ti thin a, Pathian mite tan chuan luhna chi a ni lo, a bawlhhlawh lutuk tih hi min hrilh thin a ni. Chutah chuanin ka ngaihtuah thin a, mahse he rorelna hnuaiah hianin kan kun vek sia, Zofate zawng zawng hi rorelna hnuaiah hian kan kun vek sia, Pathian mite tan kan ti lo a nih chuan Setana tan a mi kan pek dawn tih ka rilru a awm thin a ni. Chuvang chuanin mahse politics hi ka ngaihtuah a, politics chu rorelna tihna mai a nia. Politician ropui ber chu kan Pathian a ni a. Kan Pathian hi roreltu ropui ber, kan Bible ah manifesto tha ber kan nei a. Chuvang chuanin nga tinge Pathian ṭih mite, nga tinge Pathian mite rorelna khawl kan chelh lovang, enga tinge hemi tan hianin kan luh chilh lovang tih zawhna a rawn awm ṭhin a. Chumi zawhna chu chhanna chiang tak kan hmu a. A chhan chu kan politics hmel hriat, tuna kan politics hmel hriat hi a lo bawlhhlawh em avang a ni. India ram atangin politics 1947 vel atangin party politics kan lo hmel hriat tawh a. Chu party politics chu inthiarna, sum hmangaihna, sum pathianna, ring lo mite ina min lo pek politics kan lo lak luh vang a ni a. Party ah kan indo a, mihring kan insawi chhia a, party bilin thil kan ti a, member te kan inlei a, mihring te hi inlei leh inhralh thei kan ni reng reng lo. Amaherawh chu chu politics chu kan lo hmelhriat avangin, Chu chu kan lo lak loh avangin Pathian mite tan lut chilh chi a ni lo an tih kha ka hrethiam ve ta a ni. Mahse tunah chuanin Pathianin thil thar tih a tum a, Pathian lal berna sorkar a rawn thlen theih nan party politics chu ṭhiah ni sela, Pathian lalram politics a nih theihna a rawn din theih nan Kristian kan nih nena nihna nena inmil tak politics tunah hian Lalpain min pek a duh ni. Chuvang chuanin MPF te Kohhran hruaitute ina an aupui an tu thusam ram kan thlen theih nan Kohhran chuan kan au thin a, Block te, Unit te, thiatin member te hi la lo ila thianghlim takin politics hi enge buaipui ang u tiin an au thin a. Amaherawh chu kan thiat leh thei si lo va, chu tawngtaina um zui chuan tunah hianin member pakhat mah 2070 tang khanin Zoram dung leh vang hi kan fang chhuak tawh. Amaherawh chu Zoram thar ti emaw, Paula a ni emaw, tumah member hi kan ziak lut ngai lo. A chhan chu tawngtaina um zui a ngai tih kan hria a, thei bikna ram he inbeihna ram hi a tawp theihna turin Lalpa tan hma kan la a, huaisen takin kan tawngtaina chu kan um zui a. Mahse Mizo mipuite chuanin a thei dawn a mi an lo ti leh thin a, kan kalna piah in thusawi a tha em mahse a thei dawn a mi an ti leh a, engati nge le ka tia, ringtute ramah hianin ringtu kan awm lo hawn le ka tia, Pathianin thil thar tih tum a, thil tha tih a tum a, amaherawh chu kan ring ngam si leh lo chuanin engtin nge hma kan sawn ang hei ka puan lo anga mahse Kan hruaitu, party hruaitu lu ber pakhat nen hianin ka nau Mafeli hlawm lo kha, Lalruatfeli hlawm lo kha an inkawm a. Chutah chuan thil tam tak an sawi a, ani pawn ram a vei i ram hi a hmangaih ni tih pawh kan hria. Mahse thil tam tak kan sawi a, in thil tum chu a tha hle mai nia, block te, unit te hi nei nei lo thei ila, member te hi la lo thei ila, Chu a tha ber mawle, in thil aupui hi chu Zofa ten kan thatpui dawn mawle, mahse keini chuan kan la ngam ve lo tih ni. Engati nge ngam lo? Kei hmeichhia a kum naupang zawk, kei pawhin a independent candidate a huaisen taka member tel lova Pathian rinchhan a ka ding ngam a nih chuan engati nge kan Mizo mipa te pawh hian in ngam lo tih ka cho duh ni. Chuvang chuanin Hallelujah zaninah hian Pathian tan Ding ngam kan mamawh a ni tih ka rawn sawi duh a, thil tha lo kan hmu a, thil tha lo kan hriat chuan kan paih ngam a, Pathian Lalram sawrkar a din theihna tur hianin rorelna dik a rawn din theihna tur hian huaisen takin i pen ngam ang u tih ka rawn sawi duh a ni. Zofate hianin kan kal velna ah hian a Zofate kan sual em alawm, thu kan awi lo em alawm, hrem tlak kan ni te an ti thin a. Mahse kei chuan ka hmuh dan chuan Zofate kan sual reng reng lo. Thu awi lo hnam pawh kan ni lo. Covid a rawn thleng a, mask vuah turin te kan vuah vek a, kohhran khar turin te kan khar vek a, thu kan thu kan awi lutuk hi chang hi chuan a buai thlak zawk a ni. Chuvang chuanin thu awi hnam kan nia, tih nuam hnam kan nia. Chuvang chuanin Pathian duh. he rorel hi a kal a nih chuanin hnam thang tur hnam that tak, hnam sial tak kan ni ni tih kha ka sawi duh a. Hei hruaitu lu berin a zir chuanin kan ram chu a tha mai dawn a ni tih te sawi te a awm a. Mahse a system ah a that chuang loh chuan hemi party system ah a tha lo lai zawng kan hriat hma lo hi chuanin eng ang pawhin rorel tu fel pawh nei mah ila a lu berah eng nge chief minister tha ber pawh nei mai ila a system ah a that chuang loh chuan a hnuai a awm te a that chuang loh chuanin eng nge kan ram hi a tha thei dawn chuang lo ni. Tunah hianin Presbyterian Kohhran ah ka lawi a. Ih chuvang chuanin eng nge example ah ka hmang reng a, hei synod te pawh inthlang thin tho kan nia, upa te pawh inthlang thin tho kan nia, synod ah pawh ho deuh berah moderator te pawh kan nei ve tho. Mahse enga tinge a tun kum chu moderator a tha deuh a kan corrupt lo kan ti ngai lo. System tha tak fel fai tak kan nei vangin tu pawh moderator ni se, tu pawh hruaitu ni se a system ah a that tawh vangin Pathian ṭih chungin Pathian duh zawnga kan kal tawh vangin enge a hnuai awm zawng zawng chu dik takin kan kal mai a ni tih ka kha ka sawi duh a. Chuvang chuan he part he politics ah pawh hianin Pathian Lalram sawrkar rawn ding a, a system a siam that a nih tawh chuan a ding thei a ni. A nih leh eng engtin nge inthlang ram kan ni si a, independent candidate vekin in ding si a, sawrkarna insiam thei dawn a ni a mi tih an sawi thin a. Inthlang ramah hian democracy ramah hian independent candidate vekin sawrkarna a siam thei ni tih kha ka sawi duh a ni. Ni lo sela engvangin nge independent candidate in India sawrkar dan hnuaiah kan in candidate thei ang? Hetiang ram bawk hianin Fiji ram leh ram hrang hrangah a bik takin Fiji ka sawi anga, Fiji ramah pawh inthlanna an nei thin a, democracy ram tho an ni a, an ram a chhe em em a, corruption a nasa a, chutah chuan Pathian mite an insawmkhawm a, pastor rualin Pathian duh zawngin independent candidate in an in candidate a, an tling vek a, chu chuan sawrkarna an siam a, tunah chuan an ram hi hma a sawn lutuk. An tha lai nun pawh a tha. Chuvang chuan he ram Fiji ram pawhin a nei thei nih chuan keini ringtu ram pawh hian kan nei ve thei ni tih kha ka sawi duh ni. Enge kan sawrkar theih nan theih tawp a lo bei tawh te party ramah chuanin duhsak Kan nei lo thei lo a ni. Kan kan tlin theih nana theih tawp a lo bei block te, unit te, kan member te khang te kha eng ang pawn thil tha ti duh mah ila, eng ang pawn fel duh mah ila khang te kha party sorkar rawn tin chuan kan hnawl ngam leh dawn chuang a ni tih ka sawi duh. Chuvang chuanin vawiin hian mipui sorkar tak tak rorelna dik a rawn thleng dawn a nih chuanin, He Pathian lai ram politics hi i buaipui theuh ang u tih kha ka sawi duh a, hei hnam nihna nem te hi kan a pahnihna ah hianin kan ziak a, hei hi National Identity Recognition tih a ni a, Independence kawng a kawh hmuh ruih mai a, Zofate hi tute nge kan nih tih hi hriat a pawimawh tawh tak zet a, India Constitution hnuaiah hianin then darin tunah hian kan awm a. Sangni 18 ah khan nomination ka file a, chutah chuanin Mizo tiin ka lo inziak a, hei hlawm do hnam ka nia, Mizo tiin ka inziak a, tumawnin mi rawn khing ta ringawt mai ni, Mizo ka ti ngei i intih a, i ni reng reng hleinem min rawn ti. Chuvang chuanin dan kan han bih chiang a, chutah chuanin danah chuanin Mizo hnam hi hrang hrangin min lo then darh a, Kuki paihte hmar Mizo tih te Lushai eng nge hrang hrangin min lo then darh a ni. Then darh la awp bet rawh tih kha chu policy hmang chuan India ram hian tunah hianin min then darh mek a. Tribal min la ti leh zui a, Mongolian chhuak emaw te kan inti a, kan nihna hian kan chiang lo tak zet a ni. Chuvang chuan zanina ka sawi duh chu Zofate hi hnam hnufual kan ni lo. Pathian hnam thlan hnam ropui kan ni tih hi ka puang duh a ni. Zaninah hianin Zofate hi kan nihna dik tak kan hriat hnuah chuanin hnam ropui tak kan ni tih kan inhria ang a, khawvel tana eng tur kan nih zia hi kan rawn hre dawn a ni. Hei Zo Zoramah ka rawn hmuh hianin tlang ram a in sai tiang hi ka la hmu ngai lo a, ih Bible chang tlang chhip a khaw awm chu thuk lutin a awm thei lo tih kha ka hre chhuak a, chu ngei chu Zoram hi kan lo ni. Engati nge tunah hianin a chhe. Kan ram leh hnam hi a thang vel a, engatinge kan nihna lo ang ang a kan awm Kristian ram leh hnam ni si hi engatinge AIDS ah sang ber ruihhlo ah lah kan sang bawk si, cancer ah lah ni se, corruption ah lah ni se, a chhe zawng hlir in tunah chuanin kan lar a. Mahse, Pathian leh ram politics a rawn din hunah chuan Zofate kan inpumkhat hunah chuan kan nihna dik tak kan hriat hunah chuanin khawvel tana eng kan nih tur zia hi Lalpan min hmuh tir a, ram dangah te Zofate kan kal kual thin a, hmun hrang hrangah kan awm a, kan awmna piangah hian an tawng ang te hian kan tawng thei zel. An accent te kan thiam thei zel, an hnathawh piang pawh kan thawk thiam hnam siah tak an ni. Hetiang ang hnam hi ka ngai lo, Korean ho chu Korean sap tawng kan ti thin a, Chinese ho chu Chinese sap tawngin an tawng thin a, mahse Mizo ho chu rei lo te kan awm a, sap ho ang chiahin kan tawng thei. Chutiang bawkin hna pawh mi motor khalh te pawh tha tak tak an ni chuan an zir a, keini chu zir lem lovin kan thiam nghal. Chuvang chuan Pathian hian sial takin min siam tih hi hria ila, chuvang chuan kan nihna tur dik tak kan nih tawh chuanin Lalpa hian he khawvel tan hian min tho chhuak a, entawn tlak ni turin min tho chhuak dawn a ni tih kha ka sawi duh a. Hei, hmana tawp vek sawi tur ka ziak diak lutuk a, mahse zaninah hianin ka sawi zo thei dawn lo va, hetah hianin ram hmasawn dan tur tam tak, Kan zia te hi min lo chhiar sak tawh mai ang a, kha kha chu ka sawi tawh lo mai ang a. A tawp ber atan chuanin zaninah hianin khawvel thil lam in a tinge ka ngaih pawimawh hmasak lo tih ka sawi duh a. A chhan chu development aiin thlarau tumna kan mamawh hmasa zawk a ni. Kawngpui tha leh concrete building tha in kan hmun a siam tha dawn lo. Chuvang chuanin kan hriat reng tur chu Efesi bung ruk chang sawm enge kan buati tisa leh thisen a ni lo tih hria ila, Ringtu ram kan nih angin thlarau indonaah kan awm reng tih hria ila, ram lam chuan development tha tak tak an nei tho. Mahse ringtu hianin ringtu leh ringlotu te kan in ang thei lo. Chuvang chuan kan pastor in a sawi ang khanin Pathian ṭihtu kan mamawh a, ih ral vengtu tur thlarau mi Pathian hmaa min hruai min hruai theitu tur, Pathian hmaa min dinpui theitu tur hi kan mamawh a ni tih kha ka sawi duh a ni. Chuvang chuanin. A ram leh a felna zawng hmasa rawh, a bak zawng chu pekin in awm ang a ti ang khanin a zawn tur hmasa hi zawng hmasa zawk ila, tichuan a bak zawng chu Lalpan min ngaihtuah dawn a, kan ram leh kan hnam hi Lalpa hianin khawvel tana eng ni turin min pho chhuak dawn a ni. Chuvang chuanin Vainia pawh hian ka tling dawn ka rawn ti kher lo, a uai chu erawh chu tu pawh tling ila, he ram rorelnaah hian Pathian leh mipui rawngbawltu kan nih theih nan hmangaihna dik tak nen kan party dah tha ngam ila, Pathian rawngbâwl turin sual hianin bum kan nih tawh lohna tur, sual bum kan nih tawh lohna turin hmangaihna dik tak nen kan party eng nge thawmhnaw te hlipin Pathian rawngbâwl turin inbuatsaih ila, mipuite pawh tawngtaina nen kan nihna dang zawng zawng hlipin Pathian fa dik tak kan nihna hre rengin thinlung thianghlim nen Pathian lam hawiin tawngtaina nen tun kum chu vawn thlak theuh ang tih kha kan insawmna ni rawh se, Lalpan malsawm vek che rawh se.